Z20 khom puilian kan thlengdona aizola hemi sungchang hi han soive hrim tha ka tia Z chu group tinamaini group of 20 tinania khovel sarkar hausa tak somni intel khom ani chu economic lama thoho na neite ania ta chuan India hi membara kanom ve a kumsan le pathum August ni somnia din ania kumsom ne upa ani toni G20 kan ti hi an headquarter chu Mexico khopui kan kam ani a he G20 a tel ram a hian ami cheng te hi khovel mi hring za som ruk kan thlingani ten kun na thok tu lo nei mi phei chu khovel lo nei tu za som sari hi he G20 mi te hi kan ni a khovel kun na thok za som sari om na ram hian agricultural export kan nei chu za som ni paruk chau ani thungani chutiani chuan khovel ti chuan op tu khovel nuk niam tu po kan ni ma ta he G20 ram a hian kun na thok tu te dom kan langai hle mai economica mason na ti ngai kan langa hle ni ti kha chiang ta ma kan lo son chau chuan khovel mi hring za samruk lai kan nia khovel hi thui tak kan ke noya kan da ve theidon ani ti po alang reng ani chumi ania wang chuan heng ram som ni te hi eng tin nge kanin dom tonang eng tin nge kanin pui tonang tin abik taka tho ho an lo tum ta an moto chu one earth one family one future ani khovel pakhat chung ko pakhat malam hun pakhat mathir pakhat chu an principle ania president ni na hian in chok thina mania president nung tabera khachu Indonesia president Joko Widodo ania chuan president ni na India sarkar hlan chongin Narendra Modi ne na hlan chong ani ti chuan kum khachung he G20 hi India in kan kai hruai ve thung dona December ni khat ni kum December ni khat atanga kumin November ni somthum thleng hi kan president chel hun chung tur chu ani tani he hun chung a hian India rama meeting voice ani som panga neitur ania mun som nga le panga neitur ani chung meeting rang chuan ti big subject big aum ta zela tuna hian mun nge mo sa ta India raman nei to a ei kan thleng ve dona pakhat chu ti khan kan in thlen chok zel dona north east state te point an thleng ve dia dona ta khan a trend la ya ka chuan in tourism lam ringot trend lama chuan agriculture lam ringot a trend lama chuan industry lam ringot khatiang khan meeting frang zani le som panga khan subject big aum zel ta ina sataka kan lok pui thei tur ania India rama industry la nei veloram non industrial state in kan han thlengdon hi ain melo le maya khati zonga ngai to chuan a thleng tlak lo ber state kan nia ama mo zonga kan soi ro chuan a thleng om tak ama mo ber state kan ni thunga he G20 kan thlenna hian khovel pum huwa pakan outlook min ti zau tu ni sela abik takin kan Thalaite kan entrepreneur te chhuaktu ni selangin heta tang hian ti tur baba kan nga zia te kan lo riat chwa thei kan dua This one kang song India presidency chunga function le khatiang meeting sang kha
more bok na turin kumin September tha hianin Pragati Maidan New Delhi meeting lian aw mga chuta chuan hengram somnia and Prime Minister te President te atop theu kha an local khom don ani